Helai hmunah hian Sualhliap i lo thleng ta tih lo inziak a. Sualhliap hi Mamit leh Berabi inkar a awm tho niin Berabi chhak lawk KM riat KM sarih tih bawr vela awm a ni a. Mamit atang hian KM 30 bawr vela awm an ni. Hei an khua kan han lut thla dawn a ni a. Aw Sualhliap khua chu kan han thleng ta a. Sualhliap khua hi Kuvanga khua an ni a. Hei an in bul aw heng lai te pawh hei kuva bag a lo awm a ni. Heng lai te hian hei building rawng in ang te a lo awm a department hmun ni awm tak a ni helai hmun hi aw khi lai te khi tower te a lo awm a enge ni kha thing tuai an la ami. Aw heng lai building ho hi forest ho building nge eng nge eng bi eng department nge eh forest department quarter te maw a nih tak chu awle Sualhliap khua kuhva ngah khua kan tih ang khan hei an in bul vel reng reng ah hian kuhva kung hi a tam em em mai a ni. Khaw chhungah hian thla lak theih pawh rinawm bik chiah lo a ni hei tun hma atanga kuhvangah khua an lo ni tawh thin a tunah pawh hian hei an in leh a vel reng reng ah hian. Kuhva kung hi a tam hle a ni. Helai hmun te hi an vantlang inkhawmna community hall Sualhliap tih te khi lo inziak a an vlog chhin dawn a ni aw khi lamah te khian hei kalkawngah hian an kal chho anga school te a lo awm a school building te. An kal chho chhin ang school building tha deuh mai saw lai sawn a lo awm a. Aw school tual te pawh a nuam e. An in bul reng reng hi hei kuhva kungin a khat tlat mai a ni Sualhliap khua hi. He school hi middle school a ni a hei building an nei tha thlap thlap khawp mai Sualhliap hian an lawmpui awm hle mai hei vawiin ka kal hun hi a chawhnu tawh a school te pawh an lo bang tawh a aw kan kal kual zel ang. Helai hi school kalkawng ni awm tak a ni hei hmun chu lo nei nuam khawp mai saw saw primary school ni turah ka ngai a umm an ni pawh building an lo nei tha e naupang tual chaina hmun pawh an nei nuam e hei. Hei zirtirtu office ni awm tak a ni a aw saw complaint box te pawh a lo awm va mai Samagra Shiksha Mizoram tih te a lo intar a hei Sualhliap Government Primary School hi sangkhat zakua 35 a lo ziak va mai a khi. Sikul upa ve tawh tak a nih zia chu ta tawng pawh khian a hriat awm e. A khawtlang dinhmun tur pawh a hriat ang. Thla han la kual ila kuhva hi ni zel mai a hei. Vawiin hi ni sawm a ni a, helai hmunah Sualhliap khuaah Mamit atangin kan phei a, helai Sualhliap khua lo indin chhoh dan te leh kan khawtlang tun dinhmun te kan VC te leh helai kan khawtlanga kan upa deuh te kan han zawt dawn a ni. Aw helai enge helai awmkhawm te hi hei Pu Rinchhuanga VC Vice maw? Aw hei Pu Para aw chibei kum thar chibei aw Pu Kangloa umm helai Pu Biakthanga pawhin chibei ve ila aw tuna kan khawtlang dinhmun hi han inzawt chho nghal mai la kan VC te Ih a tu zawk zawk pawn a chiah chiah thei lo pawn a tlangpui ih kha a ni mai a. Suahliap khua ah hian tun dinhmun ah hian in te hi engzat nge a awm le aw? Ni za 20. Za 20 in kan chhal. Aw. In za 20 in in chhal a. Chu chu school building te biakin te in chhiar tel lo mihring chenna chauh em ni? Aw mihring chenna. Aw a nih tak chu a nih tak chu. Aw kan Vice President i han inzawt bik ila i enge in za 20 chu mihring chena meikhukna a lo ni ta a, mihring chen hi a tlangpuiin engzat vel nge niang sang bawr in tling em? Tling pha lo ang zariat Aw. bawr vel kan ni ang. Aw zariat bawr vel maw? A nih tak chu. Aw a bawr vel kha a ni mai a, a chiah chiah chu enge roll te leh engemawni han en lem lo chuan Hriat a har mai thei a. Inkhawtlang hi hei kuhva hianin a khat put mai a, in in bul vel zawng zawngah te hian in eizawnna tlangpui hi hei thingtlang khua te lo ni ve a, huan siam nge eng hi nge eizawn nana khawtlang mipui nin han hman deuh ber. Tunah bik hrim hrim chuan ni e hei he kan hriat angin Kuhva hi kan khua chuan kan eizawnna pakhat chu a ni ber. Aw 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 a nih chu. A nge lo nei te khatiang emaw lei let ram te pawh awm niin ka hria a, heng te hi eizawn nana hmang an awm em? A awm tho e. Lo nei hi a tlangpuiin in tlem zawk deuh a. Amaherawhchu chu a nei te chu nei kumin te pawh buhphur za chuang nei te pawh an awm aw. Aw aw aw. Lei leh erawh khu chu eizawn nan a hmang tak tak chu kan awm lem lo tin kan khaw lei leh thi a neitu leh a a nei tha deuh ho chu Aizawl lam an pem tlangpui a, chuan vai hian an khawih ta mai mai a, helai khawtlang tan chuanin a hlawkna kan tel lem lo. A nih tak chu. Aw kan VC member te inkhawtlang ai zirna school te hi eng ang nge awm? High School thleng. Primary, Middle Sikul leh Primary, Middle, High School. Chuan Presbyterian English Medium School. Aw, English Medium School pawh in ei ni maw? Presbyterian. Chu chu engtik kum nge? A kum chu hi ka lo va chiang ve. Aw. Aw, 2015 vel atangin English Medium School in lo nei tan a ni maw? Tun hma deuh khan helai sual hi a pakal lo kal te khanin Bairabi lei an dawp kai hma khuan school naupang te kha Bairabi lamah khuan in kal tir thin niin ka hria a, Lunglengah te khan tui lian hun tui a len pawh in in kar kai thin niin ka lo hria a, ka lo hlau ve thin em em mai a, kha kha chu in kal pel tawh a ni maw chu? Aw kal pel tawh tawh Aw a lawmawm hle mai. A nei rawn te khuan lo dawh ta, tunah pawh English medium hrim hrim chu Bairabi lama inphur liam an la awm nual tawh. Aw a nih tak chu. Aw, chuan zirna lamah chuan High School thleng in lo nei a ni maw? A lawmawm hle mai. A nih leh Village Council member te engzat nge awm chu? Panga. Panga, panga maw? Aw, a nih tak chu. Aw, chuan aw helaiah Pu Par, Pu Para te, aw Pu Rin, Pu Rinchhuanga te kan VC member te an awm a. Helaiah, helai khawlo in din chho dan i Pu Biakthanga, a tlangpui khan han inzawt ve ang a, chuanin kan VC member te pawh kan han zawt leh tho tho ang a, aw Pu Biakthanga, helai Sualhliap khua hi 1970. 30 tih bawr chho vela din niin ka lo hria a, a dik em? Ka hre lo khawp mai a, 20 leh ka zat vela 20 leh tih vela din ni zawk ang. Helaia Pu Huapa ziah danah hian Helaia Pu Huapa ziah danah hian 1930 khan Forest Ranger i chu Aizawl Bawrhsapin helai khaw din phalna emaw aw Pu Vai ngai lova Vai ngai lo Pu Vai ngai lova Pu Vaia Kulikawn maw Deputy Forest Ranger chu 1930 A pension chhuak ta a pension chhuak ta a, Aizawl Bawrhsapin lei let serhuan siama khawdin nan Sualhliap ram hi a pe a tiin helai hi hei Pu Ho Abzau a ziah a ni a, i Bungkawn a mi. Hei hi a rin tlak ang a. Kan khaw pa tho chu. Aw. Khalai tak kha ye khalai kan sawi Kan ngaih a nia maw? Sangha chu ka 30 maia hma theih te chu ka pu hi lal zawk a maw? Aw aw aw. Pu Vai te upa ber a nia. Chuan lal a ni ka pu hi. Chumi hnu chuan Pu Vaia pension takah khan Pu Suakchhunga te hovin a an pawh ni se hei i nau te a hna atangin a chawl tawh a, lehkha te lo thiam zawk a, a rorelna lam hi chang sela nangin lal chhih hei sa chhu tih enge a buh chhu te maw hei hi i chang anga tiin an thlem a maw chu chu nia Sangha 30 Pu Vai ni chuan a inpa. 20 leh ni tlat khlai kha. Chu chu ziak in hmuh tur awm awm tawh si lo a. Awm tawh si lo a. Ziak a kan hmuh theih chu chu. Hemi chu rawn te hian min hrilh a maw chu vel lai. Aw a ni tak chu. Aw hei ka pu kam lo hei lo hi lehkha ziak dang document awm ang hi in hmu thei em? Ai ai tunah chuan a ngai chuang lo va, a awm i ring em document hran hi? A awm ang maw? Aw helai kan han hmuh theih chhun hi chu Aw Aw a ni tak chu. Aw 1930 hi Aw chu chu in pawm tlan dan deuh khawtlangin Aw I helaiah Pu Biakthang erawh chuanin a hma lam a nih te pawh a ring a, mahse document a lo awm tawh si lo va. Aw, chulaiah chuan nia khaw hrang hrang hi hei kan tlawh kual pawh hianin i kha darlak te pawh kha kan tlawh a, ziak a lo awm leh ka mi kawm khan Sangchhuah i a inang ta tlat lo mai ni. Mahse a document awm zawk na nana chu a pawm loh theih ta lo a, ka khan pawm dan a lo ni ta mai a ni. Aw, kan VC te thil dang han inzawt leh lawk ila khawtlang thil aw ka pu biak tangah pawh kan la inzawt zel ang a. In khua hi eng nge tui hi in harsa in eng nge PHC hmalakna te hi eng ang nge awm? Tunah hian i tui khawl ami hi pump hi pakhat kan ei pump lo hi pakhat kan ei a. Gravity nei tel tihna? Aw. Aw. Amaherawh chu lehlamah chuan tun kan din hmunah chuan i tui khawl tui lamah hian harsatna hi tam takah chuan kan nei. Aw, a pump chungchangah? Aw. Aw. A chhan chu khimi a pump khawl te A lo che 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 chu public hian kan rin a ni tawh si a, chu chu i tuna kan ti hmunah chuan keng kan pang khawl te han that loh han chhiat ni kawh hian chung thilah chuan tui din hmunah chuan harsatna chu hei kan tawk thin. A nih chu JJM scheme kha a ni ve ang tiraw? Aw a nih tak chu. Aw Pu Para kan VC member a bikin han inzawt ta ila enge Health Department lamah te hian Health worker te in nei em? Eng ang dinhmunah nge in din helai hi? Aw, nia hei nurse te kan nei tel a. Aw, sub center in nei? Aw, sub center kan nei a, nurse pakhat in min thut a, health worker pakhat kan nei tun a. Aw, a lawmawm hle mai a nih chu. Aw, education lamah te pawh kha kan han inhria a, education te i health department lam te, PHC lam te kha i khawtlang ina kan mamawh mi kan inhmeng tlat kan nih vang hian kan zawt chik deuh bik thin a. Kha tui chungchangah chuan in solar plump pump chu eng nge in harsatna ber a pump hlei thei lo nge tui a awm lo nge? A khi khi a khawl pakhat a khi maw? A tha lo va, tunah khian a pakhat a chuan siam tha ta hei tui kan nei tha ta maw? A pahnih khan a hma khan chuan tha lo reng a, hmarawh chu Mamit a mi khi khi mechanic an ruai ta, an siam tha ta, pakhat chu tha ta chu tunah hian pakhat chu hmanraw thlak a ngai. A lawmawm hle mai. A tui hrim hrim chu tha Aw Pathian zarah e a tui lak a chu tha ni maw khawl a that phawt chuan a lawmawm hle mai. A nge sual hliap hian khaw hming put chhan a eng nge khaw khaw hrang hrang hian hming put chhan kan nei thin a, a tu nge min chhang ang aw khawlai a kha. A sawlai kan suar pui saw ni mai a tlawng suar pui maw? E tlawng suar pui khu. Aw sawmi hming chawi sak a nia. Aw. Suar hliap an tihna chhan pawh hi. Umm. E khulai suar aw aw a hliap ang zawng deuh maw a chu a chu awm in ni vangin A bul ami pawh saw suar hliap tlang an ti ta ve aw a ni tak chu a ni tak chu Tlang leh lamah chuan tian suar hliap tlang Tunhma Berbil lama awm te pawh bi suar hliap a inti thin. Bi suar hliap tlang leh suar hliap tlang kha hetiang suar pui kha a hliah thin a, aw a hlim hma a ni. Aw a ni tak chu aw Pu Biakthanga han inzawt ila I hei a thawnthu ang deuh reuh te hi kan lo hre thin a, sual hliap leh i rambuai hun lai thil kha. Khang lai khanin vai sipai leh kan Mizo sipai te kha an inkap chiam ni te khan kan lo hria a, khang te kha tawi fel deuh hlekin sawi dan te a awm em, i lo hre ve em? A hre nel nual a, ka chiang lutuk bik lo va, keipawh ka tih lai khan underground a chhuak ve tho ka nia. Mahse khu dar ang kaih kamah khuan camp ang deuhin in kan luh a. In ruak. Chuan helai kan dai bulah khan a nih kap kha a nia. Tin kan khua hi a hrim hrim in khak lai khan mnf khawpui tih mai thin kha a nia. Kan ramhnuai mi lamah hi an rak hle ni tur a ni. Chuan khaw chhungah te pawh hian a kut te pawh an tuarin in te pawh hi a hal pawh vawi hnih vawi thum nge ni kan tuar a. Khaw hal maw? Aw. In thlawh bawk an awm leh hnu te pawh khan A ramriah permit kha kan roreltuten a han la ve a, mahse kha permit nei si khan min ko haw fo mai a, a chu ka phei chu tam tak chu keimah vang te pawh i lo ni thin. Aw, rambuai kha a tuar pawl tak khua niin helai khawthlang lamah chuan an sawi ve chu a. A ber kan ni ang ka ring, keini khua ai tuarin awm ka ring lo. A nih tak chu, a nih tak chu. Aw, khati khan An han inkap chiam mai kha nia. Helai kan dai velah te pawh sawn inkap a, he lamah te. Aw. Umm, hemi tum khan khaw chhungah hian Sawlai leh Thilai hian inkahna a awm bawk a maw? I a then chuan in chung chi lai te an va kap a. Aw. Hetiang te khan. I vai sipai an rawn kah chin chu a. Aw, in in chung chi lai khi khilai tang khian a piah lawk a, in chung chi te khan kap a maw? Sawlai sawn i Kawr te sipai kan ti mai a, sum rifle ni ang khang te nen khan tawk an kap bawk a, chuan khulaiah khuan an riak an kap bawk a, chuan phurah inkahna runpui chu a nih kha. Khami tum in inkah ve an inkah vel kha kan Mizo sipai te kha thi te an awm ve nual thin em? Awm lo. Awm lo a ni ang. E va va an van nei hle mai a, a hmanraw nei tha zawk sipai te tih enge a sawrkar sipai in han do a ni a, a lawmawm hle mai. Chuan inkah kawn te pawh kha nei niin ka hria a kinah a remchan chuanin tlawh te pawh kan tum a. Ho khua hi maw maw, hei VC ho hian maw tunah khuan waiting shed kan siam a. Kah kawnah chuan maw? Aw, tah chuan an ziak Kawng bul zawn a ni. Aw, chung te chu thla te pawh lak kan duh deuh a ni a. Aw. Tichuan Pu Biakthanga han inzawt chho zel ila, khatia I enge helaia a khaw hmun enge a kum upa deuh a kan han a hman koh che nia. Ruping te kha ruping kan ti mai a, i khaw khawm kha khawiah nge i Suahliap khan an khawm ve? Bairabia. Bairabia a. Aw chu chu chumi tu chumi chuan Suahliap khua hi mei a mit em chumi hlan chuan tum an awm lo mi? Awm lo ve aw. A nih chu. Sawm tha vek alawm. Aw chuan engtik kum velin nge i let chho le? Sarih phung nge? Pahnih nge ni? Aw, a inang tlangpui mai hei kan khaw han kal tawh. Aw, a leh tak chu. Chuan in let leh deuh vek em? A let vek lo e. Bairabi te pawn la tram bak an awm nual. Aw, a nih chu. Aw, hei helai sual hi ka hriat dan chuan Mamit leh Bairabi kawng hi a tlang har si a. Khang hun lai khan engtin nge Helaiah hian Berabi leh in inkal pawh dan hi. A kei kan inkal pawh mai a, E kei kan in awm a aw a ni maw. Hei mah mi lam te pawh an chho a. Aw hlawh pawh lo deuh khuah khan in awm reng ni khanin i ka lo hre thin a, a nih tak chu. Aw kan VC te han inzawt leh lawk ila, kuhva hi in ngah em em mai hei eizawnna te pawh in han sawi a, chhungkaw engzat vel hian nge eizawn nan hmang ang chu, kuhva eng kum khatah hian eng engzat vel nge Hemi a sual hliap khuah hianin kuva manah lo lut thin tlangpuiin hre thei ang. A hriat tak tak thei lo va hei in tinah hian lutin zawt ila chu a hriat thei mai ang tia hei kuhva hi kan eizawnna pakhat chu a ni ve ta mai a. Amaherawh chu kuhva hi rah that kum leh kum lo a awm a, chumi rah that kum chuan tlem chuan kan lei tam deuh a, a rah chhiat kum hian kan lei tlem a, kumin hian nuaih zah te chu hawi tha mai dawn lo a mi te chu kan han ti deuh a. A to kum nge a tlawm kum kum in tih? A tlawm ber kum a rah chhia, a tlawm ber kumah in zahnih khu a nuaih za bawr vel in beisei tiraw? A rah that phei chuanin a zahnih tih chho te chu in hawlh. Hei Fo vang a. Tunah pawh a rah chhiat kum pawn mi pakhatin nuaih kua te an tel phak tawh maw? Ee, a nih chu nih Tunah hian sual riat hi kuhva hi rah that a, rah ta vek se, te reuh te te, bul tin lek lek tel a nia. Tin khatah hianin nuaih tel lo tur hi an awm ang lo vang. A nih tak chu. Tin kuhva hi 190 velin kan ching ang. Te chu pawh chu a la tlem rih thei. Aw, in bei nasa hle mai. Aw, kut hnathawh hi enge Hlawhtlin hi har em em a, helai Sualhliap khua ten an kuhva huanah te hlawhtlinna te lo neiin an nei bel ber te pawh a lo ni niin kan hria a, a lawmawm hle mai. Aw, kan VC te engemaw ni helai kan rawn tlawh chu a, kan zawh loh chu engemaw thil sawi tul riau te, hemi YouTube channel lo thlir tu te leh enge hei kan document dah that tur te a lo ni a, helai hi sawi duh te an nei em? A kan sawi deuh chu hei Sualriak hi tun hma atanga hei khawte mawng ping kan ni a, amaherawhchu heng zirna lamah hian hma kan sawn chho viau dawn emaw kan tih karah hian amaherawhchu education lampangah te hian engmaw chana te hei Hla sawn hlei thei lovin hei thingtlang awm te kan ni a, a zirtirtu te lamah chuan harsatna te a awm ve a, hengah hian Kumar chu hei sawrkhar te thar te khan hmu zel a, kum a lo dang lam zel a, hengah hian he kan sawi duh chu Mizoram hi kan khai ruahna tur chuan a khaw lian emaw a thingtlang emaw kan ila. Heng a sawrkar anga hmalakna ang chiah hian a Zoram hi khai rual te hian kal thei la, chu dinhmunah chuan he kan khawtlang pawh hian tun ai hian nasa takin he zirna lam a ni emaw, he ei leh bar kawng a ni emaw hengah te pawh hian hma kan sawn ka ring a, amaherawhchu chu sawi leh sawi hnu heng kan zirna Sikul te hi a chhe kan tih lam ni lovin he tintlang an ana ana chuan a sorkar development leh tanpuina tel lo chuan rual awh te hi nachang te hi hre lo tak tak he kan nia a khua te bakah kan beng te a var lo va hengah te pawh hian department dang te pawh hi heng a sorkar lampang ang te pawh hian hei forest quarter te a awm tawh a. A PHE lampang te ang te pawh hian department lam lo te hian kan khua te pawh chiang sarkar bulah an awm lo tam tak hi an awm ve thei sia chuan tunlai hian hma kan sawn chho zat chuan ka ring a chu chu kan sawi duh a ni. Aw a lawmawm hle mai. Kha kan khawtlang hruaitu kan VC i Vice President a sawi ang khan hmasawn an duh a, i hmasawn turin sorkar hian inkhai rual takin development te hi kal rual kal tir thei se tih a ni deuh a ni maw? Aw a lawmawm hle mai. Inkhua hian mi chhuan awm deuh deuh te pawhin nei niin ka hria a, hei Pu Huap Zau a, hemi lehkhabu ziaktu te pawh hi aw Mizoram sorkar a han dinpun pawimawh deuh te pawh lo chelh niin ka hria a, aw tiang te kha a ni a, sual hian khuai khaw upa khaw rei tawh te lo ni a. Aw, kan VC te kan lawm lutuk e. Chuan Pu Biak thang ah han zawt leh mai mai che ila. Aw, i ti hian in khua chu i rambuai atah khan lo tal chhuak in tian khua in han din chho tha leh ta a ni a. Tichuanin enge khami nunphung ah khan harsatna te a thleng tam em rambuai hun lai khan khawtlang bik ah? A thleng tam tho e. Tin khawchak te pawh kan hriat phah em em a rambuai avang khan. Martin leh tuna ngaihthlak tak ang khan hei kan khawtlang hi ka thlir danah chuan khaw taima tih chu kan ni ve a, mahse kan hnathawk dan hi leh khawchhak lam hi chu kan tluk lo vek a ti thin a, tunah pawh hian. Theatre kan han la tlang a, kuhva huan te kan han siam a, thawhma te pawh hi nei u hi ka ti thin a kei a thawk lo ber tur zawkah hian buh te hlawk em em mai a, fing pangai deuh til thum til li hmun nei deuh chu ka thar lo tak hi chu van duai lo chuan a awm lo va, chuvang chuan Rambuai chu tuar viau mah ila, tunah hian chu kan dinhmun hi tha leh dawn ta ni ka hria. Mui ngil zawngin nakinah zawng khawte reuh te an hman hausa awm emaw tih tur zawng kan la ni mai thei te ka tia. Chuan heti chhungtin khawsakna lamah chuan kan lawm tial tial thil a, dawt pawh a ni lo a, kan thlai te a tan emaw a chhia nih loh chuan Pu Para khan a sawi nual na a la sawi nep deuh ka tia. Tunah hian eizawn nana hmang hi a khaw zat ve ang vel turah ka ngai a, chu pawh chu la ni chiah lo maithei. Amaherawhchu chu kum sawm vela vei hian chuan heng kan thlaite puitlin zawngin kan nasa ve khawp ang te ka ti thin a. Helai kan inkawmna chu kan duh tawk dawn anga inkhua te kan fang kual leh dawn a, enge in school building te, Sorkar hmalak la leh i kohhran hrang hrang biakin te leh khawlai dung vel te i kan han thla kan la leh dawn a ni a. Helaiah kan VC te leh helai khawtlanga aw i kan kum upa lam deuh te aw Pu Kamloa te, Pu Biakthanga te helai hun tha deuh min hmanpui a, ka lawm lutuk e. Aw i kan sawi leh zuai tih ang. Aw han sawi leh rawh. Zirna chungchang kha ka duai an sawi ni mah mah kan VC te kha. Aw. Kan en ngaih vang te pawh a ni tho a. Hei nge zirna kawngah hian kei zir tur nei lo ber hi a thin hi rim tun mai thin a, an zir that loh te zirtir tu kal tha loh te tunah pawh hian sawi ang khan khai rual tur chuan zirtir tu than pawimawh khawp mai a. Kan zirtirtute hi helai khawbeh chhan a then te phei chu zirtirtu ni te pawh an nia, khaw pangngai khaw mi ngei ni tih comment te pawh an lo dawng a. Insawn nan zawng an chhuak zel mai a, hei hi pawi khawp mai a, tunah hian government han ti leh a service nei tak tak ang chi hi pahnih thum pawt awm man le, tiang vel chu kan nia kan zirtirtu te hi, hei hi pawi khawp mai a. A nih tak chu. Tunah zirtirtu tha hi nei la chuan kan khua hi Hmana kan Hindi teacher in a sawi ang deuh nia, in naupang te hi chu zirtir tur tha hnuai awm se si chu sial an ni ti thin a. Tunah pawh hian private hi kan ti ning nek a, BA kan nei ve thuah tawh nia. Aw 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 nia nia zirna hi a pawimawh a nia helai Sawhliak khua Pu Biaktlang sawi ang khan aw Helai hmunah hian zirtirtu tha chu awm sela chu ih kan khua naupang te hi lehkha thiam thei lo an ni lo va, hmasawnna tur tam tak an nei ni a ti a ni. Aw, a lawmawm, a lawmawm hle mai. Kha kha helai hmuna kan inkawm theihna chu a ni a, kan lo duh tawk dawn ang a. Aw, ih khawtlang kaihhruaina kawngah te helai hmun enge inchenna eizawnna kawngah te tluang taka inkal theih nan duhsakna ka hlan chu aw. Helai te hian Suarhliap Pastor Bial Pastor Quarter helai hian tha deuh a lo awm a hei Presbyterian Pastor Quarter a ni e. Helai hmunah te hian Salvation biakin mawi tak mai a lo ding a, Suahliap hi kohhran changtlung deuh deuh a awm a ni. Aw ka pin dam maw? Aw hei inkhua kan fang kual vel a, kha in in tur te chu va that hmel ve. Aw in dam tlang maw? Midang te chhungkua hrim hrim. Aw. E saw te chu ka pu lo awm a a ngei ni tho a ka pu chu aw i nei awm maw aw aw mamit lam teng ka lo kal a hei inkhua in khawtlang hruaitu te kan kawm a in khaw chung vel te kan fang kual nih hi hei kuhva in ngah hle mai a suahhliap chu. Kuhva hi kan thang harh har deuh a. Aw. Zamuang lam khuan thang harh hma deuh a. Aw. A nih tak chu. Tunah chuan kan zi awm ve lek lek tawh. Aw. E khan khawtlang hruaitute sawi dan hmang phei kha chuan A te nen phei chuan rah vek se chu kan ngah ngawt ang an tih kha. Umm umm saw te saw ka pi te pawh saw khua vawt a ni ang ni lum an lo ai a. Umm Tunlai chu vawt thar riau a. Ni e ni e aw awle in dam tlang maw? Umm dam tlang e. Aw lo dam zel reuh aw. Awle. Mami khawi kal a? I leng ami? E api ten a kal dawn maw? Aw. Aw helai hi sakawr a lo ding reng mai a hei sakawr umm khulai khu sakawr a lo awm reng mai. Theihai kung te hi a lian hle mai. Ka pi saw saw eng kohhran biakin nge? E Presbyterian biakin maw? Aw helai hi Sualhliap Presbyterian biakin nia kha in hnatlang nge ni eng nge in thawk a? Aw biakin te hi in sa tha nge? Aw a ni maw e khi a va awm sang ve khi chu aw aw dar khaina tur maw a nih chu nih chu aw aw e a hungna bang te in han siam a ni maw a ni e aw a ngen nei a an va nei tha ve a bye bye aw bye bye u. He suahhliap naupang an hmel tha e. Aw he laiah hian buh deng khawl a lo awm a, buh deng khawl te hi kan hmu ngai tawh si lo a, hawi kan la hnai ang e. Aw hei buh deng khawl a khawl a nih hi tichuan khu tluang hruina pawt a hetah hian umm kan han la chiang e. Aw umm hei hi a buh lo her tu chu ni tah hian buh a chhungah hian aw hemi chhungah hian buh an chhung a chuan helai a khawl hian a lo thuai chip a tah hian a lo haw thla a tah khuan an lo dawh thin a ni aw hei buh deng khawl a nih hi Sualhliap khua buh deng khawl aw ka pi kha puan i pho em mi. In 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 awmna chu va nawm hmel ve. Aw. Ale ale. Helai ka pi te in hi a nawm hmel riau mai khawi maw. An tlawh chin ang. Um. In in hmun te chu va nuam ve aw. Hei dragon fruit te lah chu hei a rah tawh thin em? A rah lai chuan in ei aw ei ei tur tam ang tiraw? Kha hmarcha te chu in va ngah hmel ve. E ka lei a aw chhungkua te in dam tlang maw? Aw le. Sualhliap khawtlang hruaituten an sawi ang khan Kahkawn an ti a. Rambuai hun lai khan Vai Sipei te kha helai hmun ah hian an lo kap ni awm tak a ni a, Mizoram hnuai Sipei mnf ho khan he mi tlang atang khian nge an kang a, he lam atang hian keini chuan kan hre ve pha lo a, helai hmun hi Kahkawn tih a ni a, helai hmunah te khian khi helai hmun hriat rengna Ni awm takin khi aw Somerset ni awm tak mai mawi tak mai khilai khian an lo siam a, khing te khi kan han en chhin dawn a ni. Helai hmun hi hmun pawimawh deuh mai a lo ni a, kan han kal chhin ang e. Aw helai hmun chu hei kan han chho chin a, aw aw helai hmunah te hian hei thuziak mawi deuh mai a lo awm a. Aw sakei bak nei, sakei lu lem te a lo awm ni, a bak nei ni lovin. Aw a ziak te hi han chhiar thin ila, Mizo National Army leh India Army inkahna hmun, Mizoram buai kum 1966. Inkah hun Nikua April 1968 MNAZ Battalion te chuan he hmunah hian Vai Sipai Captain Dewan, Captain Suala leh a hote mi pasarih an kap hlum tih a ni. Village Council Court Sualhliap ni 12 April 2023 tih te lo inziak a ni. Helai hmunah hian inkahna chu a lo thleng ngei tawh niin a hriat a ni. Umm helai hi hetah te hian thuziak dang a awm a umm Sualhliap bial hi Mamit bial chhunga awm niin mla hi Engineer H Lalzirliana a ni a, hei a fan hmangin helai hmun te hi a lo siam tir a nih dawn hi. A tha hle mai helai hmun hi hriat reng tawh tur a ni dawn a khualzin te tan pawha han chawlh luhna remchang tak a ni. Khati zawng kha Sualhliap khua a chanchin kan han tarlan theih tlangpui chu a ni e.